Pu Saithanga, Samthang khua kawmna hun tlem kan han nei ang a, hei vawiin hi ni 26 leh ni 26 Inrinni April thla 23 a ni a, zing dar ruk leh minute sawm a ni a, khawngaihin kan zawt hmasa ang chin a, kum engti nge maw i nih leh ka pu in aw? Kum 71. Samthang khua piang hi ni. Aw. Samthang khua pa ngai tak i ni maw? Hei zingah i tam mang lo i nuam sam lo kan rawn ti buai dawn che a, thil pakhat thil kan han hriat duh kan han zawt ang che min chhan chak theih chuan. Fiara tui hi Mizo pi leh pu ah kan hnam kan culture ah pawh thil pawimawh tak thil hming thang tak a ni a. Hemi chungchangah hian Fiara tui hi hrelo tam tak pawh kan awm thei ang a, hria tam tak kan awm ang a. A awmna hmun te hi khawi ram a awm nge ni a, enge a nih phung te thenkhatah chuan ngaihdan phir te pawh awm palh thei a. Chungah chuanin min hrilh thei maw Fiara tui awmna ram leh a nih phung tawi fel deuhin. Ni e, Fiara tui hi kan pi kan pu ten an lo sawi tawh thin a. Chuvangin, tuna Vaphai rama tan nawi a nih khi 1971 vel leka Fiara tui tia phuah chawp a ni. A awmna a la rei lo. Tin, khi Farkawn rama mi Nikang lam, Pawi ram lam dik a nih khi Fiara tui an tihna hi I keini ang rual pawhin kan hre phak lo va, ka kan pa te ang pawhin an hre phak lo va, Fiara tui an ti reng a ni. Chuan Samthang rama mi, hei Samthang leh Farkawn nena kan inram ri a mi hi kan nu leh kan pa ten an hre pha bawk lo, Fiara tui an ti bawk a. Chuan tui hna tha tak a ni. Chuan helai fiara tui lo chhuah dan hi sawi dan a inang lo. Khawchhak ram atangin helaiah hian thang an rawn tla a, Lamsial chung zawlah khua an din a. Chu Lamsial chung zawla khua an din chu tuikhur atana an chawi ta a. Fiara tui hemi ni chhuah tlak lampang a ni chu. Chuan tuiah tuikhurah an hmang a an sawi ta a. Chuvangin an tuikhur sawi chu chak ai an zu khawrh ta a. Ai fiar a lo tam em em mai a, a hei hi ai fiar lui a ni. Ai fiar a tam em mai an ti a. Chuan a lo rei a, Ai fiar lui tih kha fiar a tui tiin a tla ta a ni. Chu chu upa ten an sawi dan tlangpui a ni. Tin, thenkhat leh chuan Maurawk kel thawnthu phuah chawpin tui thuh ruk angin an sawi a, he thil hi rin tlak pawh a ni lo. Chutiang ang tur chuan lip vek mahse tui thuh ruk chuan hmu lo ang. Chu chu an sawi dan tlangpui pakhat chu a ni. Ni leh Vaphaia tui, Fiara tui chanchin kha min hrilh thei ang em? Enge 1970 leh engzah a piang ngei tih kha? Vaphaia Fiara tui khi naupang kan nih lai atangin kan kal reng reng a, kalkawng tak a ni, tlan hnuaiah a awm a. Chuan kan Vaphai kalna kawng a ni a. Tuman fiara tui an ti a. Chuan ram a lo buai a, ram a lo buaiin tui tuikhur atana Vaphai ho te khan keini pawh kan han awm ve a, an la a tui dawtin. Chuan a bulah Lalrokhama'n apple hmun te a siam a. Chutichuan tui engmah awm lo la ni lo, hming la pu lo a kha. Vaphai kan awm lai chuan fiara tui tih pawh a la ri chuang lo, ram buai lai khan. Chuan hei pawh hi Mauro Kela thawnthu zul zui a. Thawnthu phuah a Fiara tui tia Lalrokhama hian a rawn phuah zawk niin ka hria. Chuvangin a aw a an rawn phuah chawp hun hi 72 vel niin ka hria. Chumi hmain Fiara tui tih ri hi a awm ngai lo. Ni, pipe an phum chu i hre chiang ngei em? Pipe a tui an lak chu. Hre chiang e. Chu insawi hmangin Pu Rokhama Vaphai khua ah te pawh i lo cheng ve tawh thin ni maw? A, he khaw khawngah kan chho a kan awm ve lo. E, ani chuan khaw khat i lo ni reng mai te lo. A, eng nge ni tui lak tih vel pipe an phum tih te kha a hnar a phum tu te zingah tel ang la sawi teh awm a eng nge ni khal chungchang ah kha? Kan khawtlang hruaitu ten an um a, kei chuan a phur a phur a. Khawtlang hruaitu te chuan an phur ngei thei maw? Phur ngei in ti. Hriatsual palh pawh an ti a. Aw. A ni leh eng emaw tuna khat chutia anga han ti ho leh nangmahni rualpui Fiara tui chanchin hre chiang tute nge i rualpui deuh leh rual u deuh te pawh ni thei ang aw? Chutiang han sawi mai tur te ila ni. He Fiara tui chanchin hi upa sathlei hian an mawl ve tlat mai a, an hre zen zen lem lo va, a hre chiang chin tur awm thil chhinchhiah thei deuh chin hi lo a. Chuvangin Hengah hian han kawh hmuh awm tak chu chu saw lai sawn Pu Thar Pu Thankhuma a awm a, chu chuan engemaw tih tih chuan a hre ve mial mial chu a ni maw? A lo khawp mai. Hun tha kan nei kha thil pawimawh tak pi pu Sunhnu an Mizo zingah chuan dai tawh lo tur, reh tawh lo tur a chanchin te min han hrilh chiang kuang a. Vawiin hi April ni 18 2022 a ni a, hei Farkawn Fiartuiah an kal a, an thian dunin hna kan thawk a, kan hnathawk haw ah. Fiartuiah kan kal a Farkawn fiartuiah hei tui in kan tum a tui a lo awm miah lo va a lo kang char vek a hei a chhung hei hi a chhung a ni a umm Farkawn fiartuiah kan kal a ni Zofate lunglai luahtu fiartui. Kan beisei ber tui in tur lo awm lo hei kan hnathawk haw kan tui ken kan tla lova tui lak kan tum a tui in kan tum a tui thal tur reng reng a lo awm lo a ni a ropui khawp mai hei dangdai khawp mai a ni pu van dan takah hei fiara tui chhung chu a ni e. A hmun leh hma vel te chu hei a rem ang reng khawp a a nuam a hmun leh hma chu a nuam a marawh chu fiara tui tih a sak hming an sal an chhal thin fiara tui in kan chak em em mai a tui a lo kang tlat mai a tui in tur reng reng lo awm lo a hei.